pathoya bung sari na zandar sari borvela kongka kikri ka hriat chuan ka va hong hala pona ramdina chu loading renga nangmo ka ti chuan o kema tlayak lo leng don ka ti kha ati a iti tak tak karing hleinem ka ti ve maya ka ti tak tak wangin hei tunai ma ka ding me ka lom chuan min lu tirte ati chuan ka hre chuaka lu turin kalesomielo sitting room a chuan kan in zuya ka pa chu pindan lama oma kanaw te pani po room a thawan oma kanu chuan ramdina chu lo be nga luama ka uero chuan pindan lama pandai thung kanu po kan bula rei om lo ramdin ti khan loin ko mula pindan lama ka kalsarang cheu thingpui te boi lo lum la ti le pindan lam min lu san chu rual ve a rei lo te nuwa kongka ki ri wang chuan ramdina chu ka tho sana kongka ka hon chuan mai zola te pa fan lo ding renga jarson azok chuan ama nang maum na khan kan local don ti apa khana soya ka korte min thak saka ati chon mai zola chu ken renga lo lu pain ka chala ron fob zawa ka muchak to chea ala ti zui jarson ka lo hroi si hati chon o lo hroi lo la chon ka ha wang che ka ti zuya chutia ka ti lai chuan ha dam ti hriat tak hian ron tho chu kham hama alo kalna le zela fa pa hruai ve zel ngai chuan nuama ti tir vok lo ni karing sitting room lama kanin zui pheiram dina na mu chuan makati mel khop maya mai zole ro chuan ramdina mu chu makati ve mel lem lo thudrei tak tak mai thingpui lum turin ka tho sana jarsanan milo zui ve ngala ka chu ruala mai zola oin ka bial lu te chu karim thiang alo mati chu ka hreman thingpui ka lum lai mekin jarsona chuan ama hetai nang mai om thina mi aron ti a atinge ke mani bula khani lo om ve lo wa ke ma thian tinu le pa chu anom ho thina ti chuan chan mai dan to hreloin ka ngoi deuh wangwanga a hnu dewa ipu dam lo wa helama kom ri ngai lom ka ti taringota chutia ka ti chuan hria thiam ve mel takhian a bunga ta ke ma pu chu dam huna in khata kanom ho to do na mi ati chuan ka bungat ngata nanui ve varvara khoyang ya pu te chu ati chuan an mutto thu ka hrila apu te mela mulo chu poi ti ve mel takhian a chala beng vei thaka kanui hak mai thingpui choi chung chuan sitting room lam ka pana mai zola chuan milo hu rolin min lo nuya kanui let ve mai bok an thingpui tur ka pek zo chuan trei po chu chou kalama let pui lem lawin tokana chuan ka daria jarsana la chuan an bula thut ka tum lo ti hriani om hrimin ama kan bula lo thula a lo ti vata apa bula thut na chu a en ve zak zaka ramdina chuan nuama ti chi lo niang thingpui ka va ho mai nge pon thleng tal te chung lo thla vela ti chuan i valeng rei lo ve tin ka mela I thingpui lum che in tura lo kal lom kani ati ta ka chuan ka ding ve hal maya yan pani chuan kan in zuya pona kan din hu chuan bial pai ni te chuan min thil ve tur che nia lungoi mel vak lo hen ati ya hetiang lam thili kan soi dun ngai bok si lo wa ka ti chuan apoi khop mai ka lo du mai thei che sin le hun po ka nei ve to si lo ati zuya atu soi wang chuan ka ming deuh ko ka enga ka ti ngal vaka mak ka ti viau lutuk mai ka fiam thu ni kha ka du lo che nui chung hian ka samatuaya ka hadam song song mai ni volutor ibel pathik thu chet mel zet khan mi lo thik le to ang tin bai ka chuan alona athik thu che kher lo ka ti chuan nui chung hian I hre lo a ani ai thik thu chiang ai zong nei to lo ka be sei ani o ti le tlan chor wala ka valu le chuan mai zo le chuan min lo pot thua I thla rei lutuk min ngai ven mi lo ni mo ron ti a ramdina thil soi ka hre chuak thu ta kan nui ringota thil lui za thlak ka soi lai ka hre lo nia ati deuh hu ka ramdina khan I thik thu chiat thu min hrila chuan a soi dikin ka hria ka ti chuan lungoi mel vak lem lo darkar chan ve don an thut nu in ani boi kan ho mai don ei jarson a po mu da chuak to sia no thla vela ti le dina rola a fapa mut hlulek lek to chu pom bok amatora chon jarson a churem takhen na thut tira chumi zo kalama lo hoin mi palo in rim tir to su o ati chuan I thu beralom fiam thu deuh hian ka lo ti zuya an nui ringota ka moya fob zawa zan hun pumin ka mudon lo che chunia ati chuan kan ner saka amu hil don tho sia anina om te reng po ni lamin mu om top silo anin khal chu thleng chuan ka thira an tlan liam ta ka chuan ka ruak huai hian ka hria in chung lama ka lu le chuan umi mi lo om reng to a ingai zong pa chu zak thei lo hle mai a chang sia thlak bok si in rim na fa pa lo la hruai zui ati chuan ka thina ti sa deuh pata ti khan soi kher su
naupang kha a khawai thla ka sin ipan naupang dang ang lo takin nu nei to lowa apa hi nei chuna ni to azui lo in ma in ina lo om don ti na mi lo chang che pa fa po ni se katanan lu dan dang lam chuang lo ti le pin dan lu san chu ka ruala mai zola zok chu eng tin pon lo soi se katuar dam theyang ma se jar so na chung changa kher hi chuan katuar dam thei kering lo ani naupang halania aril ru la no lutuk tu ma in aril ru ti nat sakhi ka phal lo ani ber kamu hil don ti a kol ka dong hlola kat ka ti rengota alo nui suka imute chuak to viau mi ron ti chuan a owa po anui zat mel viau lutuk lo khati le rengota phone call mang hi chuan kanin bevak ngai lawa soitur po ka van kher mai boya chu mu hil fel chi a aron ti la ya e vamut lai ve ka ti chuan min ti ti pui ve char chara lo ti ya min chana wang chuan kan nui deuh haka a om viau he nau hian ti ti pui thelo nei lawang jarsona hi kan biak tak tak chuan a biak thei fuwa mase nau pang ti taka a chana noi viau zel thung ishie maron ti chuan engmo ka lo ti ya ani chun nui haka imutlut ani mo ron ti chuan ka mutlu kom ka shelo reng reng ka mutlu lo ka ting hala ite ka thu soi kha ishiat lo thei aron ti chuan a chana tur ka shelo reng reng engtinge ka shiat lo ti ka shem miau lawa soinon le maila ka ti chuan ngoi deuh vung vunga kabula zantin mu to la ka du aron ti ya mai chana chuan omile chuan ka za wangin ka kalson du shim shimang kanin biak zo nu po chuan athu soi khan ka ngai tu na lu ngut ngut renga engtinge keile mai zola te da in ka tiang thu kha kan soidun thil thleng thei ngai lo tura ka ru tho zong zong kha tuna chuan tlem tlem in a thleng mek zel chu ni sia mai zola te in ka thlen chuan kal chhuin pe atina lo om reng to tukin chuni dang zong a in ka tlaya alo lo om ve poi thil makani ni dang chuni se tunang huna om to ngai lo I kal to ka lo ringa ka ti chuan kal toi lai ti wanga mi lo thlen tlai lo ti ve thung traffic jam a ka tang lom ka ti chuan kelamaron pana uma sa zet lo chen kal chu ka tum hlei nem I lo thleng tabuka ka wakalang e ti in ka chala fop zawa ka chala fo toi chuan ke thla hi muang huai zel voina jarson hi ka len chu pui thengem ka ti chuan min mel zoka I du photte chuan a lo ti ve maya kanina ania ka tong zoi elu tu ka wang chuan a hriang em ti po ka shelo a meng de ok mai a ti bansara kanuin mu ve cha ka ti chuan a thode huai hian ka hria a ti boi che chuan a ti line a fel to lom kanu hian a chungchang ka soi hian a lo lom theilu tu ka mu ve shim shim cha ka lo ti ya a in thlashung deuin ka hria pathloi fanei to ni wang hian thi lengki ma a in ring tok vek theilawa a fa patel ve to na ngat phei chuan a in ring tok lo hle ti ka hria chuan he tianga om lo tur hian ka du hle bok keima zok in ding ti hlip deuin ka fop zawa ka fop ma sa chuan a thong ve deu niang kanu te chuan an lom don lutuk I soi thin kha anu tak kani huna chuan kanu te po pi tur ani dona ka ti chuan ha dam ti hriat tak hian a tho ham hama ka hmuya fopa ka lome a ti zuya mai zola na kal nu tang rei lo te na jerson chu ka siama kanin lama kan ka tu tu ka soi chuan ka phur kop mai yes grandma le grandpa ka hmudo na ti ya tinge api le apui ti mai lo ka ti chuan api le apu chuan sual an ina apa telomin hroi da yan tuma ati verewa ami chana wang chuan ka en renga leni nu le pa te soina ni ka hailo jerson ka siam fel nuin ani bula chuan an ka len pui don boxia nangma cholo om chu hre omanga dule I ho mai donia zanre chu ka ho huna ke man ka lo bol sak mai ang ka ti ya ani chuan bu ngat pain o ani chuan ti tur zol pui ka ti zo ka kal mai ang kanom ho jing to sia in thom hre lo hlek chuan khu har man to thina lo ti ve a ente I lo kal nu tanga pu hmanga in thlang na sajia hi anui mel ka mu ve ta fo mai anuna eng ron ken lu sak ni berin ka hria ti chuan I ti om lo e mai a anuna rong om saron vul zol wang mai mai niang ka lo ti ve a ai I lo lan ma le I lo lan nu chu dang takani a tir te chuan shon kha ha thak lu tu ka lo tong du ve si ani la ani muk maya anuam lo thei lu tu tuna chuan a ma tong thei lo mo ka ti don hial kha a tong ve to miela chuan mo a mel dan sei a du mel thei che ka ti I thi kom je shemi lawang pu hmanga ya kher hi chu tiang lam I ngai zon na lam konga
in ham boina nei lai ka hrengai lova tuanin thlen chin ringot poi ro pui zo mei chia hrelo emo ka ti hmana lo ma ti chuan kanui ru var mai ka soine ma zelin kal du tawang chabi pakhati ka kolanga dang hi nangma lo kol mai ro kan ho hunain dual don silawa ti in chabi spare chumin pe a ele jarshana po chu kan chuak ve ngala in kan vatlen chuan kan ule pa chonom to a kanau ten skulan kala ka u na kalboka kapa point sitting room a lo thu chuakin jarshanan kan ule pa mu chana lai ve dewa kan u chuan boya ka lo pomang che ipi bula hen local ro atia lai tak chung chuan kan u bula chana kala kanom rei de nu chana tlang nel ve taviau kan ule pa chuan an chai renga nuama ti mel khop mai ka grandma nimin khan apa nen kan lo kala ma sein lo mudaya jarsana kham min mu velawa ati chuan kanu le painan lom mel khop in local ti kan lo hre lo mengma kan hre lo wang ani chu I local ti kan hre thuna chuan kong kabula kan lo ding tonga nangma muak tur chain ka pa jok chana tia jarsana chuan nuama ti mel viau min lo muak don mo ati deuh chula kanu zokin kan lo muak ang che o ati chuan abu ve ngata ke chu thutthleng danga ka thuwa an pathum chuan ke en reng hloma ka u po ve ngat se jarsana hi a horei theilo to pang angaina viau zokin kering grandpa idam lo mi idam trep toem jarsana chuan ka pain chung chuan a zota I lo kala kadam to lu tu ko lom tin ka pa chuan anuya engte kadam lo ti te hria ta ti le chuan ama khan idam lo atia tin mi lo ena kanu le pa chuan meng phok na samai anu angin min ko thin ti kala hril lo takalom nu ka hril theng hin lei cheu tin kamel dona jarsana chu kalama awin ka phone a game sa khel tira chuti lai chuan zoi deuh tak ma se kanu le pain an hret thengei tu chuan jarsanan anu anga min ko ngot chan chu fiale chipchiar takin ka hrila ka soi zo meu chuan kanu le pa chuan jarsana chu lenat mel takhen an ena e poin he nau pang hi ka hmu ter khan ka lainat le ni kha kanu le paten jarsana ngaina ve chu kalom ma jarsana chuan atira grandma grandpa ti ma se rei deuh nu chuan pi ya pu ti ta zoka kanu le pain an lom hle ani point an lom ti hre ve hle niang nu ma ti viau a changin kanun na ya thua changin ka pa ti pui vele luai thin kan ho meu chuan dar ni le chan ve nai thuak to in kan thlen phei chuan dar thum a nai kwar to a motor kan chuan line jarsana chu mu hil a chhun lama har boka a chaw ve hle ni kering ka oma bein hadam ti hre takhina thosa saka a chala ka fo saka in kan thlen chuan ke che chok sok anga nge yang awa nei thak jarsana mu hil lawa chuti ni lo se chuan janria bol ne nani boi pui ngai buk nen ka bol zo man kher lo mai the kota taxi din chuan ke chuka chuan man ka pek join in lam ka pan ngala kong ka hon ka hu phur kher mai jarsana ka pom lai amut wang ani deuh ber ge din hong sa ka mu chuan mak ka ti reuh hle mai zola lo ho hun la la ni se lawa ngai thelo je tin in lam chu ka pana kong ka bul ka thlen chuan o ka hria ka tho huwa ya ma se ka lu ma me che o ka hria ta wangin ka ding deuh chota eti ka nge a pui nen chuan inin ne yang ti ri chu rin feli oni ka thlamwang huaya me che dang o chu ni se tu na hen ka hlau thong khopin ka ring lu ta mai lo chuan ke la ding ria kaum lo lai ka chan chi na soidan ka hria du wang ani ber arang lama nei ka du nor lu tu ka ngalan chu ka du lawa ma se ka nei thuai ngai ani lo chuan ka fa pa hi ka chan theina chan sa sang to lu tu chu wang chuan arang lama nei ka du ati chuan ka nging loi mai karin lo lam de asoi kha ka hre suale mo ka ti hial zoka mangai zola he na fa pa chana hlau wangin min nai ti naim ni nei thoi ro jarsana chan hi ka du lo nia api le pute la hian engeng mo fin fiana hin dap kuala rin felina ti lai mekin ka hrialo chu wang renga a pui hi nei wat tum kania ka fa pa ka chan don ai chon min nei turin ka nor ve du mayang anu point tu na ka thil ti wang chon min dem ka ring bik lawa ti le ngat phei chuan kapom lai jarsana chu ka thlau lo chau to mai zola hian milo mai ve ngai me lo ti na ni engkim khalem chan vek atak vek emotin ka hlim puya wa se khanga che zia te kha engkim alim vek mo lo ni ya afa cha na du lo wangin min hlaya min mangai angin lema changa atak kai ro chuan anu pui le ni kha ala mangai hle min nei du thu soilai te khan min thlak hlel awang le kabulo mo du wange mo ka ti thina ma se afa pachana hlau wang le ka soilo ni si
meicha a lutuk du hununa bum theilek kalo ni don hi min mai angin in soya ma se anuna chuan mi pahnih chianom afapa le nu pui hlui ke chuan chete main poimo na ka nei velo afapa achan lo na na mi poimo takanga chi mai zola hian min ngai ani tabirang chu enga tinge ka thin lung hi in fiam nan min man sakher atira tang khan lem chang ve lo khan thudik min shilin afapa chana lo wangin thatakina ma pui torin min som ve mai theilowem ni hetia min bum kuala min mai anga lem ma chan kher hi ngai muni lo vanun rong ve in fiam nan mai mai mo min lo man in fiam na tlak pu ka ni lo hi ti in ka bianga mit twe luang thlapapa ka tonang tong ve tu bakin ka tor na hin thethiam lawang hanin chan chinte mi twe ma du le ve ngoi ne ya ma se chu mi chu suang tu na tangel poi ta ni ti ringam ngai lo i phu lo ti hre chiang i chan ngai lo tur ani ti hria ma se chu ti chung chuan i thla theilowa malami pan san thei hek lo chu mihring suang tu na rama tang tangel pu a suang tu nai din pui ngam lo nge mai chuan adu thu hril chia chu thil tluka lo mom le hlimom chu itong to hau lo wang tro ni khware nuin imi du i suang tu na du thu samram thenti tu chuan abum che ti hre chuaka ina ang tro ina ve don du tu chu ni tu na ka din hun chu kana ti hian kana jia soi fe zo lowa ka thina rim hau lo mai zo la hian kanuna hlim na tam tak min pe a engang chena sange ti ama nge po hian a hrelo wanga tuna ka chunga thil ti ka hrian nu hian kana ti chau lo chu engma soi thei ka nei lo mai na lipuya min lu tir tu berla chona derin min mai thu soya li thuk lama min nor lu ta ke laina thuk zia ngai to lovin ka ma mi pa chi ka thira kapil re ya ani la chon lui ka ma tang min thlir vel mai si ka mu tera tang khan ke lo a chil to ni kha arai deuh nuin ka theng hil tai mo ka tia ma se lo lan le rual khan engkim athar le ngal ve ka ni kha eng ti ka tang khan nge ka mai ka shelo ma se tuna thudik ka hriat nu hian ani ka mai na sat to zia ka hriat chua chau ni thudik hi ka hriat chuak tlai hret tuna chuan at pui tham hial kopin hemi pai ka mangai to mai na li thu ka kapil re ya athuk zia ka shelo ka tlang na lek phei chuan mangai zola hian min mai ve lo ti hремai la thla thei tur kopin ka chak tok lowa jarsona chulo da thatai la ama ngei po kalsan tu hrim men chak na ka nei lo kangam hek lo ka din hun le ke ma chu nep ka inti ma se ka kal thui lak lo to e mani mi then ka chon kalsan wang o po min ti sak mai thei ma se ka tan chuna har sa to viau khang do thu min lo hril zong te kha dot mai an ni ti ka hriat nu po hian ka hlim pui chewa achan chu khang dot thu moi tak min fa tu ka tu dang ne lawin ama ani wangani ka hla chuan kana ber don ti ka hria ka du tera tang renga ka boi pha na mi pa khani miawa ader mani se ka tan chun kha bak ka damlai pial ral kha to in ka ring lo ka sana chuan adera athu soi ho wang po khan ka hlim zo kang ti ka hria mihring thin lung te chuin thlak danglam theilom tu mihring mai danglam theilo kanom lo mangai zuala po hian a fapa wangin min hnaya takina chuan e adera min du nai du na takin ala thlak ve mai theisin ka be se na chaw raw tak chu kema dap chop akila en po en thamang lo ka dap chuani ber klom hi ka in tingoi ngoya ma se mai na wanga klom ral ta thak pon tama ke poina to pa van le na changin ka mai na hi chan le tani ve ma na jarsona kamal kenga ka mutir churon cheya mai zola te thu soi ka hriat zo khan pon lama thu thleng lam ka pan pui dai khania ka bianga mit tui tla chu ka hruwa jarsona po mit loi chat chung hena ron menga ama ka muthila khan kanin bula kan lo om de mo ati chuan o i muthila khan motor kha tlan char chara ina lu toila ka ti chuan adinga akuta kainin lam ka pan puya mai zola bula hian kain sum zawangem ama ka tra ka hlawani jarsona la chuan muta kham lo mel leya boya ina kan lu huna ikhuma ka mut puyang chewa thon tu ka hril don chenia ka tiya mut khan wom lu to ka ti ve maya har tum veo ma se motela chu azia hai rola ni lo din chung kan lu chon rin felin min lo be ngal luama thatakin le mumal takin ka changem ka shelo mai zol thung chon uluk takin min ena amutela chuk se ka va mut pui lo ka nge ti in an lama ka lu puya
khuma ka mutir chuan a bula mu ve turin min tia ka mu ve ngal mai bawk ka chaw ro tak zet Jarson chu ka kuwa ani pona mi ta chi ngala chutia minute somni don ka mut puin hu chuan amu hil nget le hle toin ka ria ka thowa mai zola te po belovin chauka lam ka pan ngala e rong ka bol ngal zum zunga ka cheman ho bokari nain ka zo ma mi pathum tan lek ka bol wang aniang mai zola lo lu chen biak po ka belawa min lo kuwa thil dik lo omani mo hatia ama hian tra ka du lo motor ka chuang fu lo deu niang ke tiringota ngatinge rongte I bol du kher hadam mai tur chenia hati chon ani ka hoti ta dei sia akho lo har ka hlawa ka ti ve mai bok ni dang ang khana bulom ka chak lova amel ka mu hian athu soite khan ka bengan lu mut zela alu tam ngai toina chua ko mangket lo hi ni buaina chu rin feli lo lut ve po chon chingpui ivan borim tui hlom ve e cha kum ve rum lo maron ti chuan avan lo mom ve yei thelo hlavine lom ka thiamang to ka bol ve ka lo ti a rin feli chualen hu chuan ka ho ma thei mai ngem ka ti a min mel wangwanga iomanom lo chuan mula in thlasuna ngai lo nia ka in chui ina lo ma ti a lu ka thinga in lama zanin chu ka ho ma ngai lu tuk zok ka ti le a aphal theina neng chuan lampo ka siam mai turani in lampan chuan ka ho san tange nge a in ka thlen chuan ka chaw viau ka chu te chon lo e trep to a ka homin mutu chu ma kan ti mel hlom kop boi lo wa ho lai ve ka pa chuan ati a nia voin chu in rola choi ka chak dewa ti painan bula chuan ka thunga la choi la ya kanu in jar sona chungchang khai pa nen kan lo soi du na ti chuan kanu chu ke na kan lainat lutuk mi anel ve boxi kanu ina ti zom le a ka u chuan min mel rala in la mai lo hruai mo ati tarenga lu ka bu ka chen ati deuh maka ai ven lutuk lo angin lang ma se kan pani chau chono mila soi turanga viawin karingani lu kanaw hian min khum de rani atin kanu le pa chom mel dun rala ka u hian soitum chiang viau ka hril huna ngak ve thei mai loi mani o u zok point nawin an le pel changa tam ve thina lom kanu chuan lo ti maya ka u chu ka en renga nia min le pel chiang lutuk ai zo min nei khal pho ti ma nak line pathloi min nei san de rani atin min mela kanu le pa bula hril ka line pe chi lo sin mole chin reng thei ni hek lo ka menga ka chung te chuan min lo en thapa boi in thona pa hi ni em kanu chuan lo ti ya ka lu ka buringota engma an soi zui lo wang chuan ka hadam huaya ma se choi kham la mai ro engma tal chuan soi karing choi kham chuan kanu min ko fal tarenga ka ula chuan min nui sak le ngal tunlai kan buaina wanga kan una win kar la to zia ka ngai to thleng pa hial mai ama kha chuan ngai to ve thin tho mai la tunang hian kan in kar ka lo chut chet ngai lawa apoi ka ti heti taka kan in kar al ta mai hi kanu bula ka thut chuan boi no pangtei le ni mo ka ti lai ni lo nu la ve der to a ran ti a chutia ti chuan ka kut ka hu ngar ngara nu te bula mi pachung chang soi ngai lo khan tu na ka ngai zong chung chang kan soi don chu nia ma se boi I thlang fu lo wange ati chuan nu a fel lu tu ka lo chuan min ngai sak boka atan ka poi mo ve tak zetin ka ria ka soi zo rolin tlai lama mai zo la thil soi ho ka hre chuak ngala mi palam chungchang hi ka soi pui ngai lo che tu na chuan ngai zong nei rolin ni ve to ati chuan ka hril ngai lo che mi patha hian wang to a ton fu lo phei chuan mei che tan chuan kum kho dai ni to thin mi patha kani na nga min pom tu mo kan ti te hi una rei nu chuan an dang lam thin atir in ton tira thata ka lang te khalo rei deuh nu chuan an zia ta ka lo langa an zia lo lan nu meu chuan kan lo kal thui lu tuk to thina mai lu tuk wanga kal san thei lo tenom bok chu wang chuan van nei angai nang chu tunai kobla hi tlang wa na khatani to lawa fa hial ani to atan chuan han kop zoka kal san le mai chu thil har sani don lo ati lai mekin meichia at nei ve vak ngai lo chuan meiche za na changa hrelu tuk ka lo ti ya kanu chuan du thlang thei ni to ai du thlan na chu kan za sak chelom chu lawa naute kha ke chuan ke laina deuh ema khatianga tha fapa nu tel lo en kol thei chuan patha takani nge yang karing I thlang so lo tur anga yang o tin min nuya kanu nen hian mi pachung chang kan soi ngai lova tuna kan soi tamai hi makani kan lo no pang che zok to lo te poniang kanu berin min du pui lo thu soi tak miaw lo a chuan ka hadam te dewa
ka u ka mu chuan tu na kan mong hi chuan om to lowang anuam lo mi pa wanga kan in kar la tulu tu ki thil thani don em ni ka ti a ka u chuan atira tangin ni hri thiam lo reng alom mi pa wanga hetia kanom he za thlak lu tuk chu wang chuan ka thu hi zom la nai lo mai ro ati chuan ka ang zo mana na taka siamina kal sanang che mi irin to chu ring het thei lu tuka atom na tur chu nang ma chi ani chu na ve don lo kha pa khan na taka siamina kal sanang che nat na in bar lo hian kal san thuai jok ro ti som le a mai zola thil soi ho buk kha ka hre chuak le ram ram mai ma se han chel sham shamila in tikai mo ril rula danglam ve ma na ril ro chung rila mun ka chan ve tak lo le ka thei top ka chu chung point a thin lung ka nei zo ve te lo ni tal ka ti ve the nan lavon ri sham ka du ni ka lo na ta ni point ka chau chu ve reng aniang tu ma dem tur ka nei lo tun chi chu min hri thiam ve ro mai zo le kum tamaru kin ke lo du to nia ka nei thei ngai do loi mo ka ti lai po khan ka ril ru tang ka pai bo ngai lo ti chuan kum tam hnuwa kan in tong le a hun kal zela tun hun hi kan thleng ta ni katana hlut je hi min hriat thiam pui kher lowang katan chuan ani chu du thu sam thlen tir tuang mai ni be seina laka nei ngam ngai lo khana laka be seina tur ka chara ka nai thei tura ka rin ngai lo kha akiang hnaya ka om thei te katan chuan tu na thil thleng mek te hi du thu sam thleng dik vekan nia sin chu du thu sam ram ma taka lo thlenga tanga pen than ka phal lawa ka du hek lo nang po ngai tu chiang la I that na hi mu thiam nge yang kalau na ta ni point tu ma ka dem don lo ka thiam lo ve reng aniang ma se tu nai chu kalsan ka du lo kana na tu reng thil ma ala ti miaw lawa ni lo ani khan na sa takina bum che a chu ti chung chuan ina na tu reng ma ti lo mo karel ru chuan ati a ati lo ani ina adera lo du na rengot po khan limna pe na salo tuk che aderin ka tiang khan ti lo se khang limna zo zai kai mu don em ni chu reng chu na lom tina che bum chein mai na dera hlan che a nang ni lo hlim puya atopa phei chuan sartlak pom lo kopini thinnu la ti ge somang ka u chen be don mel zeta min melin ina thuna kalam lo pan suang che tin min kal san maka ina lawang churi la min lo ti velia ana don lo don chu thil pahni chu anin buk ton zak zak mai ni ain herliam zela ka u te ne ro kanin kara hla to tol mai kein pole ka tum hasak chang poin mai zole le jar shara chung chang asoi ka hria to chuan polowa ka tlak le nge thin khati kop khan kanin kara that theinan ka bia in thil ka hril ve a asemin la bedu ve thlat lo ani chuan mai zole te pa fa ka hnai chung chumin bia ka tum lo niang mi pa wanga una wa han boi tang mai chu ma se ka thiam lo na ka hria to miaw lo wang le mai zole te pa fa du lo wanga ke thlenga min bedu lo zel chu hanchin feldan ka hria to lova chu mai baka ka huata akal ve de bukani mai zola thil soi ho kha shelawang makin kauma atir kha chuan ni dang ang khan ka hnai theilo ani poina hnu phe ka chuan ngai thalo takina chan min zot ta reng ani kha ka chana po mu malin ka hria to lo kona liam de hnu ina tirang khan ka hnai le theya kalau du thlunga nganiang azuna ka wain het zol sawin ka hria adar ti hre tho chung po hian ka hlem pui em mai zel chen kha chuan nep min ti hleyang ma se mangai nang nge thumal khat lek mai na wangin ka nep zowa ka chaklo pha a miang main tuemo ataka min mai velo tu mai na der ka don chuan min ti hlim hle ni hi jana tho na tanga ka ba na ni khat chi na dal to a tu na tang chuan mai zol tein hi karap zen to lowang khua har lok venga mai zol chuan a ma min throina khan min throi le a jar sanairo rin felibula thung kadarang henga boi teloning tinge ka fopa ne hen ka lo omang le ati chuan ka chang lo ka tho ngai to lovin puyang ni to lovin ka nu puyang in ka kianga to la ka ti tak zet ti in ka hong ron fopa na neinia ka inai lo tho thinang khan tho renga rem lova chu mai ba ka min kanin karan thet ve hunan soi zui dan tu che ka du lo mi ti velin I chung chang nuam ti taka an soya an sel che ka phal lo chumi wanga iban hi phal mai kani ni lo sela chuan kanin nei ma chu kan kiang hnai tangkal sun lo turin ka du che email mozet lawat nak kal ka thiam to lawa
kalau horwala ka mulo che point ka boi to thin ati chuna ma chu ke na nang hian min du ve tak zitem khati phonga boi ingol ka veilo chau to a chil pui tham khopin ka hmai cheron tia amit benga chon do ta soilo ti ka mu thein ke sia emi pa hian a der chau min du loina thin lunga hian mun tlem te chu ka chang ve ni mai lo mo